Michael Siakeng Nicholas YouTube channel clear to te chapai le vek ule video kan buat sai hun hi nili thole ni jingdar som pani le ti chove la ni e ti chuanin tungtuma video kan clear ho tur hi thai he pa hi a chet dan enge ni a date riau maya a hlo om riau ani video hi Facebook lama kan charania ti chuanin comment sa te po he mun hi an soidan chuanin nula pakhatin he ta hen voithum he room ange hian voithum ka thleng to ati dana hian homestay yemo hotel ninge ina langa tin aveng hi zar kot tina post tu hian in aron post bokani ti chona mail hi aron tilang zoi boka ta chuan police tan po chui harsat theilo tur ngai taila tin hai aron che dan hi kan hremayang kan munga engene video kan endon lia tila che dan hi adang dai khop mai tu ma kut wat thak phei chu nei lo ma se kut mi kut thak tum anga che chuak chu ang khop mai hai serial killer kan han tiang chi te po kha alan dana hi zona ang fe riang mai ni eng poni se video in ngal phot mai de o ti hian a mail chu lo lang ta kalau en to video hi ti hian a phayanga a rei lo khop mai mail lan chung hi amai ro chu video hi a blur dawa ria chian lutuk thei ni pon ria lo mai ro chu ama mail ria to te tan chuanin hai thei kha ni don chuang lowa chui chua har ro tur angai la a ria chuanin report te po lo pe tai la thang tin rin oma hetianga ni man ruan e na zanlaya hi dar ni le ti chove la thil thleng ni om takani CCTV atanga alan dan chuanin eng poni se video kha in zel phot meng ti hianin an ngak to wang ni om takani hai a ko nge riat lova in zel phot paila te kan riak be don an kal sona ti hian ngak le ri dawa ta hian kan lo mu khi kongka kharon hongze wani kha amai ro chu khar le ngana ari a riat khana let le ti kha chianga ta tak hianin akik ni om tak khania hi engma riat chian khan ni lem lo ta aron post tu pa hianin kan thian pa in tuemo in hriai nom chuanin min lo hriat don ti khan aron post din ka sia an ngak to wanga
le la ma chuan in a hla om european ani hei chiang do mai chu zan la ya to na po khari rakik ti kha chiang ani a mel hriat ten om zok nge ka te amai ro chu khiti te vaka in thuam alu khum te han khuma a tiang keng te ngai to phei chuan mi ko thak tum kha an zok na lai kha tam hle in ka ria chuwang chuan he thil hian thil thado min zirtir ni te po ngai taila zan la ya toina bokan kongkaron ki ringot thaya kha lo pong tong hon ngot chi kha ani lem lo wani ti kha tun tum kan video ti chua hian injil nan te polo mang taila hon ngot chi an ni lo kan minga min lo ko chate kan mel hria tha te ni ngot lo chuan lo pong tong hon ngot chi kha ni lo ti chiang le in ka hria ni tun lai mi solan tam to a kan bo ruak kan hria kan rampo tual thina ruang char engemaw neu in thana a thleng chawmol mol ring kha ni ya chuwang chuan mipui te kan film khur hle angai donin ka hria kan him zan lovani ni na taka chuanin zanlai kan te zingkar dar ni le ti chawvel ni na a hria ta hemi video CCTV atanga lan dan chuan ba engponi sela mipui te kan him zok na tur tan he video kan ena tang ringot po hian film khor le zual phanan kan lo mang theu don ni engponi sela un hai a boina chi sang sanga chuaka ti chuan kan rama hian miswal fe poisak nei lem lo mi tam takhin om ve ni ti hi a hriata zarina thil thleng a poi CCTV tuna video kan hmu ang hianin hei po hian enge ti tum ma hriat lova nizan lama te po in vi hlum na a om thu te kan soi to khamo chuwang chuanin mipui te hi engkima pon lama kan chuak ani po in ma ni in veng ranin nu le pa te pon kan fa te zalen lutu ka han chhuati rang chi te kha ti lo sam kha a thain ka hria chung te chu kan him na tur ni ka hria ta wangin kan ron bel vele ni sela engponi sela hai tun la ya thalai jok te phei chu engemaw dine out zan lama kan te khatiyang chi te kan chi em maya tin engemaw hun fian ril dawa mun hun han manang chi te kan hrat chhoviawa kan changkang chak ma chu wang chung kan changkan na te po hian nakina engene kan nun na ata na thil poi thei khen thei tu ani na kong chance tam tak an nei thina wangin khatianga po khanin film khur takin kan nun kan hun lo pang zelila chuwang chuan film khur tluka hlo hi om lo nun na hian spare nei to lova pakhat chawani chuwang chuanin engkima film khur takin kan hun kan lo mang zel don etin kan on bel le ram ali chu ole video dang nen kan in mule thuai don in zawai chunga lon thu ka soye